karen kar khat don kan nei mumal lawa chuwang chuanin a buai thlak em ema athia eng lea minute som ni ti borvel chawron enga hei tuna por record lai nge te pon buai thlak lu tuka chuwang chuan ka record sai claim te hi karon danga chuanin karen aron mumal chau chuanin dule hemi hi da tel thawin bung thar seizok in karon da chun zomanga khochin a hriat chilo ruwa sur lek chuanin karen kan nei lo ngal zel mai sia chuwang chuanin a then khatin in lo ngak lel ve tak tak ti ka hriat awangin ka ron da chinange nula senior bung som pathum na rin lu chuan andin mundik tak chu a hre chianga ani na taka chuan in lu tu le in nei tu in kara in ngai zon na chu arem lo ni na hria aizola thomna dor nei phangat fanu nei chung le ngal ngai zong tur chuan ate lu toka a fiam thu zui le ngal da ya sente ro chuan ati tak tak manemo tin alo phur man le khania ani na taka chuan rin lu pon ati mai haulawa ma se andin mundik tak angai tuin angam ngang lawani anti ti chu thlakin an in an thleng trep towa sente chuan kanana kanin saklai so in khoyangai donania tuna in na hi zowat ro upar te ti tu humreng mai atia rin lu chuan o vai mistrin chore mokatia alo te wata chore mase enge an sa khotila thlakhat an honga ya kan ngak pai vel lo theka lan ni chuang lawa kanun ipakhuang atenan man huna chunjom mai ro se ati ni kha pakhuang ana hril lo chem ni atia rin lu chuan tuna kan thona hi nuam mole ati khera sente chu tum makin ani tak chu thok char la ni chu tin ngoi reng chuan anin lam chu pana rin lu hian han fiam thin rim vel hi nuam ati ni rau pe po motor khalin azin chuak le towa thlakhat vel ngot ombo ngai le dona rempuyala school kalturin akal le to si sang beratan chuan zauti tual chu are ruya akhohar chu elenitina chu natai lut vele ru kruk thina elene chuan akhohar na chu hrathia takin alo kom lim ve thina sang bera chuan athil hriat chu je preng chi nge soi chu mai chi niang tin angai tu na sa thin hle a thu boy anga lak tur chuan minga soyangin evidence an nei thatok si lo contractor house of apa an khozir tir tu ni bok chuan sumlama har satna anai ring bok si lo ma se a huat na chu athin lunga alian tul si eleni chu a han hril don uk thina ma se rempui kan sar thu a hre bok si awa shrilanga rempui taksai na turang te hlau ve bok si angai tu na chu a buai map mai rempui chu damlawin a khwa sik le ngot thina alu hai te chu aluak le bor thin engma ei theilawa achung te chuan arai no thil ei tha theilawan ngai maya achan engkim hretu mingai ro aril ru ha thin le a doctor hola chuan phailam pan tura anti na rei towa zan kha chu chung koin ron khomin aizol lam pan chhole chu tha antia minga chuan elenin hena chuan rempui chanchin dik tak chu hrilta chu thu chuan eleni chu athong hle maya atliak nop ani ber van doina zong mai chu rempui chunga chuan athleng bik ni mai hena hria a har satna ator na chan ve lek talpo tor sak thai hawan chak te lu lem ma se a thian nu tan chuan khongai mai lo chu ti thai anei bik si lo rempui nat na chu ani telin alang chuak na satial tiala amizia aron in thak le thut thinin chan le wang soi tur po chuang lo hian athin rim le awak mai thina apasal te chu avin le chiam mai thin thil hote te hi a thai ngil renga ataksa chu ani telin a chaw tul boxi ataksa te chu adang be mana atinung sar thin kha mutur om tamang lo minga chuan a thai to pina boy puya an follow piang tur tan chuan a thai to a chu tak me bok eleni chuan rempui chu vakan thinin a chang chuan alo hai vel thina ma se a hre chuak le wata a heni ti po hrelo ang mai chuan a om chun zom le mai thin chu tianga om chang chuan eleni chu amit tu nam triam thin thaini se a thian nu tor na chu ti zia om adu tak zetani rempui chuan rin lu te na anin biak thin le thin lo te zotin an thian ho angai vek thu te chu sei siama ni khatal chu manang khan in khom le kacha kani ati wonga eleni chuan I handam thate te nga anni po December tha anron ho khom donalom nang ilo railian pung tonga an nui duna inin kota hian kan rile nak donia atia rempui chu nui sakin ma se manang khan eng ma hlimom to chuang lawang
lim nai na thla to mihring hian lim na char le tur chuan thil thar kamamoni ka falo piang tur che hi beiseina kanai omchun ani towa ka falo piang tur ka ngai tu azong ringot po hian min til himin ka ria atia elani chuan a thian nu kut chuwanin lim nain ala thalo che ebul lo ka hian a om renga ikianga a om reng inuna ro thimpui ron surhi ala bang venga nieng moile khathiang moi tak ala ron her chuak nge nge yang chu chui phu ni ka thian lim hi phu ngai ngai asin atia amit tui chu adang zolo van zo za tak re rui meite ra le lama khothen om lo de sep sep ta chu an thira an lim lai ni hunin a her liam pui tak ta chu khoila ya mo la cham bang tura riak rem pui chuan angai thin ma se ama soidan takin tunari chuan limna chuan akian sanri ani a hring nuna khodur hi engtika tak kiang veang mo rem pui chuan du lawin han hial viang ma se a chung tele a pasal chuan an nor lui tata wangin aizol lama chuan an chhaule a doktorin chhotura ati na rei to bok nen minga chu amang ang ru hle maya anat na chungchang eng ma shevelo rempui chu somwa chuan amu hil sia sia ya thale luk chu in thlan pui ani towa rin lu pa po in thlan anhei tak tak meu chuan om hle hle thei bik lo rin lu chu in thlan dona honge ngai tur chuan atiloka chu tiang tur chuan rin lu po ain ruam mana moite poin vote la nei velo ma se an kho hona remchang tin a phur ve leya politician ta chu thingtlang lo nei mi ta tan an luthar riau mai ni te hian a hriata tin sarkar chu an chakta em mai boka in thlan ma thlani khatlek om towa an thil ti ho chu kumli liam ta chunga an thil ti to ho ai ma in alang sarin atam zo ke mo ti mai tur hi nia chuti chung chuan an ni lo rin tur nei hek lo le zoram mi pui ta chu vote tur zongin an party tan an phusuaw suaw thawa rin lu chuan an vote lo thei ngot piksi lova kan phu tok hroi tu kan nei ni hi tro pakhuang hi ti mai zela pakhuang ala zpm ru em mai hi nia zoram siam thatin du chuan MNF le congress chu kan pai wang wang ngai to tin ain la neutral le a ma se ani na taka chuan zpm ani chuan du bur ang chi kha ani ve chho tran me kani ti rin lu chuan a hrethiam chawa tin tu po sarkar se zoram hi siam that ngal duak thei ani don ri lo ti chu kan sarkar musate sumbat an soya tang le mizoram kan din mun ngai toin thil thei ani lo zia achianga ma se aril ru dik taka chuan party tharlam chu vote mai alang ve dewa ni liam vele hretin rempui result po a hriata doctor ta chu an bai dong hle a athua ka bok chu a try dar na salu tuk towa zain homziom to lawang a zaingam to lawang ina hadam takin in enkolula thil ani na takin kan hril chu ni hi ma se phailamin pandu chuan kan refer thei tho chuwa ma se damdoi lam thiam na tang chuan angai na om to lo ni pathian in thil mak ati ni ngat lo chuan atia minga po chu abai dong to tak zeta leilama phaya kalse omzi om chuan lo chuan zukal thon top kha rempuin anat na hriat chu phanga arai mek boknen atuarna mai mayanga omzi omin a hrebok silo ahun kal towa athil ti wang ani ringin pathian hena thing thimewin atong raya mase alung ngai na chu tin ther tiat lek pon aziom pha chuang lo tin beidon thak em mai chu an follow piang tur hi ni an follow piang tur chuan an rilru ati buai ni risel thain aron piang angem engpo ni se rempui chuan an kholama khonge ngai chu adu to boxi doctor te an rona an kholam chu pan le mai tha antia damdoi hun taka pek ni sila naute tan chacha ai tam tur le rilru hadam taka om turin an shil ngot maya aizola omri tur chuan hantiloi viau ma se rempui chuan adu baulo awangin arang lamin minga chuan an kholam pan chuan a ho pui le don ta ani doctor chuan minga hena in thlashung le she omti mel tak chuan naute nei ni chuan anuemo naute zokemo hi kanchan karing a him lo lutuk lowin ngai tuaro tin thurona peya chu chuan arilu ha na chu ati zual tak zeta omhuna a huile pap pap thin a thil ti sualra rempuin atuar dei chu a hrethiam theilowa pathian hena chuan rempuin at na chu ama da azok turin angen hiala ma se chunglam ro rel dana mishing ve mai hian thu kan nei silo rin lule sente po chu innel ve zelin sente po kaptuam to lo ta chu ngam pasatin rin lu chu mit mai a mu ta fawa rin lu chuan a hrethiam lo po ni lo mangai nein a ngai sak to le
a hliam to mihring hi chuan mangai na ring le tur hian hun an mamo rei thin mani chu hriain sentei po chuan zol do takin a ngak zela mase aduna a thup zo lo chang atam thin rin hluai ro ain veng thlat thunga chutia in holo to na chu anin be fawa zan khat chu sentei nu a ho har deu wangin rin hlu chuan sentei chu a hanom puya moite homok chu raje cha chuan ati pui boka raje cha hi tlangwal fel takani wangin a hi chuan rin hlu po hi a thla muang thin sentei chuan a phone dana a hremai lawa rin hlu phone chu lain a number chu han daila in lu aturi tin alo in seva sentei chu a thin rim boxi anui zaru boxi kaming tei sep thave ta che atim muka a phone chu callin tv bula chuan chanchin bu hian alo khu chunin kha in lu atura atim muka rin hlu chu nui sakin o kala sep thaman leinem engtia sep ngai du atia engtin ma atim mak mel than ti taw ngai lo tin rin hlu chuan han ti hlimatuma sentei chuan en po en du lo ati taw lak lo tlat chutia anin thlem vel lai chuan rin hlu phone a chuan message saron thlenga upar te nei na tang ani sentei chuan khoi kalo en chin atia rin hlu chuan a phal lo phone chun in chuwa sentei chuan lak sakin rin hlu chuan chu sak tumin aman beta an thu thlenga chuan a bo thluwa sentei chu anui ara aza mintek su tin a tanga rin hlu chuan khoi ani chuan thlaro tin azaka chuan adek leya sentei zatilutuk chu tal thutin rin hlu chuan sentei nutea tak chuan adom chata akut chu alarang khermai sentei chuan itum reng ani kha ti in athin rim dera rin hlu chu in thlasung ti hriat tak hian ani lo tin atang ba nia ya sentei chuan ain thiam lo tak tak ti hriain a haulutuk tin phone chu han pe ya rin hlu chu leya wanga oloi de oru thian kha enla engmaron soilawang atia phone chu pe ya sentei chuan ipatan po ka hreleinem ati ve wata rin hlu chuan hrilin sentei chuan a han ena parte chuan ipakhuanga ka betlang theimi alawa bathroom hi kanu hian khoile nga lolo se zovek lolo u atilesia in man don le don lo min ron hril le ro ti hi nia sentei chuan in bianga dang poi ka check vek don atia chekla engma omlo tin rin hlu chuan ni khoi I phone kalo check ve atia sentei chuan achi lo ati big daya kha I phal big me lo kha tin a phone chu han bana sentei chuan kha ni le ti le phone pek chu rola sentei chuan a message lo clear de vek hi lo nia engma message lo om lawa rin hlu chuan mai chia ho hi chu phone hin khoi pe lu tuka inin biak nai delete vek ani hi tin a phone chu apeleta sentei chuan rin hlu a han tia minuro alo ti ve wata kaya in kum khat ba kini upalo ente kom dana tang hian ilaka karilu chu isheveka engange min pe hel ram itum zelle zoi sapsi fia taxi hian atia rin hlu chuan pe hel chaka tumani lo mangai nei le hi ka hlawani nangla idom sia ka mangayang chenga atopa rilruna takin komang ti ka hlaw kandin mun enla kai thingtlang mi satlia in hoi lu tu ve mai nangla aizol sumdong ho safanu atia asoi lai tak chuan sentei chuan a hmui chu hup sakin mangai na chuan din muna en ngai lo mangai na chuan mi pahnih chau anin thlir ton thin mangai na chuan an thil nei hlut le hlut lo lam a en lo atan ama a hlut zia chau chu a en thin min mangai ve lo tala ka khwa a harin kamal don emasin tin chauti hriat tak hian a hmachona rin hlu chu ron kun nain a hmui chu a han fopa sentei chuan lo chang le tin tongkam tam takin a soi fia zo lo chu ngoi rengin an soi fel dun ta ani ti chuan an ni chu mangai na hrui khat won to turin thutluk na an siam ta sentei chu a hlim tak zeta rin hlu po lo thon na chuan lati boi deuh ma se mangai na wang chuan a chung rel ro a hlim veng veng thum